Keisata te tan chuan muangchanna chi a ni tawh mawlh lo, a rang a rangin an khaw lam pan chuan an chhuak leh nghal nal nal mai a ni. Pasaltha Challura bungriatna Hrumsawm ral lian ka dang zo lo, ka tuai duh lai chawn banah an kai e. Lentlang chhak lawkah chuan Bawmzo khua hi a awm a, an lalpa chu Zapava a ni. Chu khuaah chuan Sukte pasal tha huaisen tak mai, Ngunlinga an tih mai chu a awm a, an khaw chheh vel thlengin Ngunlinga hming chu hre lo pawh an awm kher awm lo ve tih hial tur khawpa pasal tha hming thang hi a ni a. Ngunlinga chu pasal tha huaisen leh chak tak mai hi a ni a. Ral pawh tam fe chu a that tawh nghe nghe a, Lusei Lalte tan phei chuan hmelma chim awm tak a ni ngei ang le. A chhan pawh Ngunlinga hian Lusei Lalte chu a zuk rawk fo thin a, tin rawl ral pawhin an che chhuak fo a, Lusei Lal khua leh tuite deuh hlir an bitum thin a ni. Amaherawh chu Lal hausa deuh chin ngat lo hi chu Ngunlinga hian a bei duh ngai lo. Chutiang chu a nih avangin Sailo Lalte meuh pawhin Ngunlinga chu an hlau ru ve hle thin a, an rohlu neih tam tak te pawh pukah an thuk ru hial reng a ni. Ngunlinga chuan Bukpui khaw Lalpa, Lalkhuman thi leh dar tam tak a neih thu hi a hre ru ve reng a, an Lalpa hnenah Bukpui khua runa duh thu chu a thlen chawt mai a. Zapa valah chuan awlsam tein a lo rem tih sak ve mai a. Tichuan mi zahnih rual zet hruaiin Bukpui khaw lam pan chuan an chhuak ta nguah nguah mai a ni. Ngunlinga hi a fimkhur hle mai a, a hma daih atang tawh khan pasal tha thenkhat chu Bukpui khua lo en thli thlai turin a lo tir fel dim diam tawh a. Chunga mitirhte chuan Bukpui khua chu chhum lo chat lovin an lo en thla char char a, pasal tha eng emaw zat hnung hmun dangah ral run turin an chhuak tih pawh an hai lo chiang kher mai. Rang takin an hotupa hnenah chanchin an thlen thuai a, Ngunlinga pawhin a duhthusam chu a thleng dawn ta ni a ngaiin phur tak maiin Bukpui khaw lam pan chuan a hote nen an rawn thawk chhuak ta mup mup mai a ni. Bukpui khaw lam ve thung erawh chu an la ral muang viau mai. An khua chu Sukte pasal tha ten an en thla reng a ni tih an hre der mai si lo va, an nunphung pangngai tein an khawsa chho bek bek reng a. Lalkhuma pawhin a pasal tha te lo haw hun chu tlumte thlir takin a lo thlir veng veng a. Keisata te ho chu ropui taka lo hmuh a tum nghe nghe a ni. Mahse, nikhat chu Mualkil upa Laihang chuan thu beng verh zet mai a rawn sin luhpui ta tlat mai le. Lalkhuma hnenah chuan, Lalpa, vawiin lama ka fate ram vakin kan khawchung mual, Saikah mual kan tih maiah khan pawi ho ni awm tak an hmu ni awm e, mi sawm vel niin an sawi nghe nghe a. An chet dan a rinhlelh awm em avang leh kan khua hi min en thla ni ngei a a lan avangin ka ngaih reng a tha lo mai, min rawn run an tum a ni ngat ang tiin a thu hriat chu a han sawi bauh bauh va. Lalkhuma chuan, Sailiani pa, i thusawi chuan beng a verh hle mai ka ti. Ni e, kan pasal tha te chhuah bo hlan hian min rawn run ang tih pawh ka hlau hlel lo ve. Tlangval tih tham lah an awm hek lo, a rang lama ro kan rel a ngai a ni e. Tiin a lo chhawn ve thuai a. Lalkhuma chuan tlang aupa chu khawnbawl upa te ko turin a tir ta thuai a. Reilo te ah chuan khawnbawl upa te chu an rawn inzui lut thliai thliai a. Lalkhuma chuan thutna tur a lo kawh hmuh nghal sawk sawk a. An kim tawh ang tih ah chuan rorel an tan nghal a. Lalkhuma chuan, Hei le, a ran a ran lovin kan han inko khawm chuk chuk chu a nia. Tunah hian kan khua hi ralin min en thla ni ngeiin a lang a, kan fimkhur hle a ngai dawn a ni. Kan tlangval te lah chu ral runin an chhuak zo deuh vek leh nghal. Engtin nge kan han tih dawn ni? tiin thil awmzia chu a han sawi fiah hmasa te te a. Khawnbawl upa min hrang thiava chuan, Lalpa, chutiang chu thil awm dan a nih miau si chuan le. A rang thei ang bera kan tlangval te koh kir chu a tha mai lawng maw? a lo ti vat a. Lalkhuma pawh chuan, Chu chu kei pawhin ka lo ngaihtuah mek a, naktukah ka pa hnenah chanchin thlen turin mi ka tir ang a, ka unau dangte pawh chanchin ka hrilh thuai an ngai a ni, a ti charh charh a. Eng pawh ni se, a tuk lamah pasal tha thenkhatin Saikah mual lam chu lo va chian reng reng se tiin an rorel chu an ti tawp a. Titi dang sawiin zu an khawn pah reng bawk a, Keisata te ho chu hlawhtling takin rawn haw se an tih thu te chu an sawi sap sap hlawm a. Rin ai tak chuan an thla pawh a muang fu mai. A tuk khua lo var a, Pasaltha Saikapa hovin tlangval pathum lai mai chu Saikah mual lam pan chuan an chhuak ta nge nge a. Ral an hnai nia a lan avangin ramriak zawng zawng pawh an inko hawng vek a. Lianchhingi te nufa pawh a rang a rangin an rawn haw ve nghal thuai a. Lalkhuma chuan a pa hnena chanchin thlen turin zan lamah khan mi a lo tir tawh nghe nghe a. Nunau lam chu an thlabar rilru viau mai a, ral an lo thawk chhuak thut palh ang tih hlavin an thil neih tha tha chu thul mawngah an dah tha a, phurh chhuah mai theih turin an siam fel sa diam mai a ni. Ngunlinga te chuan Bukpui khua chu lenglen hun awm velah an thleng a, daiah chuan khua an nghak khawtlai a, a hmani a lo enthlatu pasaltha ten khaw luhna tur khan tha zet mai an lo chhinchhiah fel diam tawh a. Kawtchhuah lam atanga bei lovin an rin lohna lam atangin an bei thut dawn a ni. Zanlai vel a ni tawh ang tihah chuan Ngunlinga te ho chu an che chhuak ta sang sang a. Pasaltha Mang Ukan hma hruaiin an inzui duah duah a, ralveng awm lohna lam atangin khua chu an lut ta zung zung a. Ngunlinga chuan a naute chu hmun hran hranah a sem darh nghal zung zung a. A ni erawh chu tlangval 20 zet nen lal in lam bi tum turin an kal hrang nghal a. Mang Uka hovin tlangval 60 velin Zawlbuk lam an lo bi tum ve thung dawn a ni. Midang zawng chu kawtthlerah a remchang lai laiah an lo inzar pharh ve thung ang. Ngunlinga chuan tumah tlan chhuah tir a tum lo chiang khawp mai. Mang Uka te chuan Zawlbuk chu thawm dim takin an pan them them a, bawhbelah chuan an silai chu an chhuang ta thut mai le. Bukpui tlangval awm chhun te lah chu tui takin an muhil bawrh bawrh mai si. Chuti teh thuta ral an lo lan chu an beisei hauh lo atin a ni. Mang Uka chuan thingnawi tel hi a han la a, Bukpui tlangval te zuk fawm pah chuan, E khai, Bukpui val rualin thaw in hai alawm mawle, tho rawh u, tiin a han au nghal a. Bukpui tlangval te chu phak chep chawpin an rawn tho nghal ngawt pek a. Chu ve leh ral ho chuan a lo tho hmasa apiang mai chu an lo sai thlu nghal tawp tawp mai le. Bukpui tlangval te chu Zawlbuk chhuatah chuan an let ta phung mai a. Thenkhat chu an tho duh ta lo va, an thiante ruang chu inphen nana hmangin an theih ang angin ral ho chu an bei let ve nghal a. Silai ri chu a inchhawn ta un un mai a ni. Chutia Zawlbuk lama silai a rik ve leh chuan Ngunlinga te pawhin lal inkawngkhar chu an bawh hawng rawp mai a. Lalkhuma thawh rawn tum lai mek chu silai a tin chungin thih i duh loh chuan ngawi rengin awm ang che, Ngunlinga chuan a tih khum ta cheu cheu mai a. Lalkhuma tan pawha thansona chi ni tawh hek lo. Ngawi rengin chu Sukte pasal tha chu a melh kal ringawt mai a ni. Ngunlinga te chuan Lalkhuma leh a nupui chu an hnung khirh nghal mawlh mawlh a. Chumi hnuah zawng an duh tawkin lal inchhung chu an dap zui nghal a. Lalkhuma thi leh darkawl zawng zawng chu an lak sak fai ta leng mai a ni. Lalkhuma tan lah han ui ngam chi zia zang a ni si lo va, lungawi lo leh thinrim ru tak chungin ral ho che tla lai chu a thlir tlawk tlawk a, a thin chu a rim tak zet a ni. Silai ri thawmah chuan ral chi reng reng a awm mipui te pawh an harh nghal zawk a, nuin a fate kai tho va, tlanchhiatna lam ber tur pawh hre lovin khawlaiah chuan an phi cheng hlawm a, ral ho lah chuan dimdawina nei map lovin an han bei zui leh ta nghal a, khawlaiah chuan thisen a luang kawi zek zuk ta mai. Naupang an tap chuah chuah a, nu thenkhat lah chu mang angin an rak vak vak bawk a. Chutiang karah patling thinrim inhrosa kuk kuk thawm te, mihring na tuar che ri vawng vawng thawm te chuan Bukpui khua chu a khah zo ta vek mai. Ral ho lah chuan tifuh inti fahranin in te chu an hal leh hluah hluah mai thin a, chung in kang te chu tuman thelh hman tawh hek lo le, in dang a kang kai chho zel a, Bukpui khua chu a kang ta duai duai mai ni. Chutianga mei alh hluah hluah karah chuan an lo inhmu chiang thei ta deuh va, tual leh ral chu an in um kawi ta zar zar hlawm a. Mi thenkhat chu harsa tak chungin dai lamah an insaseng thei hram a, insaseng ve thei lo te erawh chu ral ho chuan an man khawm zel thung a. Khawfing a chah fel meuh chuan thahnem fe chu an lo man khawm tawh a, an lal intual zawlah chuan an dinkhawm tir far hlawm a. Zawlbuk a mite pawh kha Mang Uka te chuan a nung chungin mi sawm vel zet chu an man bawk a, midang zawng chu an that fai phiar a ni. Sal atana tlak awma an ngaih loh chin naupang chumchiap leh tarchhia te chu hmun khatah an dah a. Tlema thalai leh chak hmel deuh te erawh chu an hnung kher a, an dah khawm zel a. Nula pawh thahnem tak chu an man tel ve a. A mantute lah chuan dim baksak lovin an duh tawk tawkin an hrawm nawk nawk mai a. Nula thenkhat thinrim chuan chil te an chhak let ve siah siah a. Ral ho lah chuan khawngaihna nei miah lovin an silai kawm te chuan an chhu leh chawrh thin a. Nula thenkhat hnar leh hmui te chu thi seng sung mai a ni. Lianchhingi pawh chung an mante zingah chuan a tel ve nghe nghe a. A hmel a lo tha deuh bawk nen a mantute pawh an inti thei hle mai a, an thiante lakah pawh chuan an veng rilru deuh ran mai, kut pawh an thlak ve hek lo. A tlan chhuah mai hlau ni awm fahranin a mantupa ber chuan a din chilh ran mai a ni. Nula ho chu lungchhe takin an tap zawih zawih hlawm a, thelhtu awm lova inkang hluah hluah te chu an thlir a, an lung a van chhe tak em. An mittui chu hrukhul sen rual a ni lo. Chumi tuk ni chhuak chu an khaw kang khu chuan a hliah a ni bawk a. Mittui sur karah chuan sen phut mai hian an hmu hlawm a. Theih zawng ni se chumi ni chu lo chhuak lo law law se tiin duhthu an sam theuh awm e. Hlim taka an lo lenna an vang khawpui chu ṭah leh rumna hmun mai a chang zo ta si. Khawlaiah te chuan mi ruang leh ran ruang a let pheng phung mai a. Thisuk nei tan phei chuan han en ngam chi zia zang pawh a ni lo. Kan duhthusam leh beisei ang diak diak hian hringnun hi a kal si lo va, vanneihna phenah hian vanduaina pawhin min chenchilh reng thin si. Duhamna leh chantawka lungawi lohna te hian midangte tan harsatna leh vanduaina a thlensak fo thin a ni. Hemi tum pawh hian Lalkhuma hian Zolur khaw runnaah a pasal tha te kaltir lo se chuan heti em em a nasa hian an tuar kher lo tur. A pa duhamna leh pawisak neih loh lutukna chu a tawrh phah ta a ni ber mai e. Ngunlinga chu a hmanhmawh rilru deuh hle mai a, Lusei pasal tha te an lo lang thut ang tih chu a veng thawng rilru deuh a ni. Chuvang chuan an ral lak sum te leh an salman te nen chuan tukṭhuan eikham hun awm velah Bukpui khua chu an chhuahsan ta thuai a. Lalkhuma chuan rilru na em em chungin a khaw nula leh tlangval sukte ho sala an han tang mai tur chu a thlir vawng vawng a. Engmah tih theih a neih bik si lo avangin hrehawm a ti ngei mai. Nu thenkhat chuan tap zawih zawih chungin an fanu duat lai mi sala an awm tur chu ngai ngam lovin an vuan bet tawk tawk a. Mahse a mantute ho chuan an lo hlap phah zek thin si. Tap zawih zawih chungin an inthen lo thei si lo. An rilru va na dawn chiang tak em? Bukpui khaw vanduaina chu tawrhpui ve ni awm takin ni chhuak pawh a sen phut a. Han hawi vel reng reng hian ngui ruaiin a hriat a. Ar khuang leh vawk ngek tak ngial pawh hriat tur a awm lo. Tuk dang ang lo takin buh deng ri leh naupang hlim chai thawm ri ri chuah chuah thin te kha hriat tur reng reng a awm tawh lo a. Daibul thing leh hnim hnah nen lam chuan ngui deuh hnuai leh uai deuh sul vek hian a hriat a an khaw kang khu avang chuan khaw hawi a tawi tawk a in kang rem tawh buh zem lam la mut khu vung vung te chu hmuh tur a awm nual mai Laiveta te khan hmanhmawh takin Bukpui khua chu an pan sawk sawk a nih kha mahse an tlai hman ta tho tho mai. Bukpui khua an thlen meuh chuan ral ho sawl hnu bak hmuh tur an nei lo. An thinrim chu an inseh ruh teuh hlawm mai. Tlangval thenkhat chu an chhungte ngaihvenin an phi deuh chung hlawm mai a. Lalkhuma chuan, E ka pasal tha te u, in rawn tlai hret chu a ni e. Tunah zawng ka khua tih a ka lo chhuan ve em em thin pawh heti mai hi a ni ta si. Rilru na tak chung chuan a han ti a, Laiveta chuan, Lalpa, rem i tih chuan ral ho chu kan um zui nghal mai dawn em ni? tiin a han zawt a. Lalkhuma chuan, A tha e, sal nen an inkawi duah dawn a, an kal chak thei hauhin ka ring lo, in han nang ching thei te a nih ngai chuan han that fai phiar ang che u, a ti a. Laiveta te ho chu hmanhmawh takin ral ho kalna hnu lamah chuan an tlan liam ve nghal sawk sawk a. Ral ho chu um phak ngei an tum a ni. Mahse, an rin ai daihin ral ho chu an lo kal chak daih mai a, Bukpui khaw ram chhung chu an lo pel fel hman daih tawh mai. Laiveta chuan hmun hnih a inthen a rawt a, pakhatin lo tlan khalh tum se, pakhat zawkin an hnung lam atangin an lo um zui ve thung ang a tiin midang pawh chuan tha an ti a. Pasal tha, Taisena hovin tlangval sawmruk rual zet chu ral ho tlan khalh tumin ngawpui hnuaiah chuan an kal hrang ta nghal a. Laiveta te pawhin hmanhmawh takin ral ho chu an um zui leh ta ngat ngat a. Ngunlinga khan Lusei pasal tha ten an rawn um zui a rin tlat avangin chawl pawh chawl khawmuang ngam lovin an salman te nen chuan hmanhmawh takin Tiau lui lam pan chuan an kal sawk sawk a. Tiau lui an kan hman phawt chuan an him thei tawh ngeiin a ring a ni. Laiveta te pawh zankhua in an kal ngat ngat mai a, an chau tawh hlawm kher mai. Mahse an chipui te chu chhan chhuah an tum miau si a, chauh pawh sawi hlei thei lovin an kal ngat ngat mai a ni. Taisena te ho chuan Tiau lui chu an hnaih tawh hle a, kalkawng vel chu ngun taka an han bih kual ngial pawhin ral ho sul hnu awm reng reng an hmu tawp lo mai. Kawng dang an zawh te nih ngawt loh chuan ral ho chu an tlan khalh hman tihna a ni mai. Rang takin ral ho lo channa lai tur hmun an melh zung zung a, an awmna atanga hla vak lovah chuan thing lian zet mai hi a tlu kar zuah mai a, chu lo chu inphenna tur dang a vang hle mai si. Chu thing luang chu ṭan hmun khuar nan an thlang ta ngawt mai a ni. Ni chu a tla ruai ruai tawh a, ni tla tur chuan an awmna lai chu lunglen thlak khawp hian a rawn chhun ruih a. Tiau lui kam vel te chu a lang lunglen thlak ruih mai. Kawl chu a sen phut mai a, thlang lamah chuan irliak a hram loh lo va, khaw awm dan chuan lung a ti leng vawng vawng thei a. Sukte ho chu thlamuang takin an rawn kal zel a, a hma bera rawn kal chu mau tluk awm vela hla a ni tawh ang tih ah chuan Taisena chuan a kap dur mai a, Sukte pa pawh chu hniak phawi lovin a thal tawp a. Chutia silai a rik takah chuan midang pawh chuan an kah chhunzawm ve nghal a, Sukte ho chuan chutia an lo lam bun an rin loh lutuk avang chuan an chet lak ngaihna an hre lo a ni. Hnung lamah. Tlanchhe dawn se, Lusei ho chuan an lo chang thuap tawh mai si a, awm hmunah chuan an tlu phawk phawk a ni ber mai. Lusei pasal tha hovin an silai an kah ruah meuh chuan Sukte ho chuan an thal Sukte ho chu an thal phung tawh mai a, an salman te zinga thenkhat pawh invanduai thlak takin silai mu leng an tawng sual palh hlauh mai a, mi pathum ngawt chu an thi ve nghe nghe a ni. Sukte ho chuan ṭan hmun an han la ve ta a, an salman te chu inphen nana hmangin Lusei pasal ṭha te awmna lam chu an kap let ve ta nghek nghek mai a. Taisena te tan lah han kah let ve a remchang tawh tlat si lo. An salman te chu kah fuh an hlau a ni ber e. Mahse, chutih lai chuan Laiveta te ho kha an rawn thleng ve ta hlauh mai a, an hnung lam atang chuan Sukte ho chu an rawn kap ta thuai thuai mai a. Sukte ho chu an rak nawk nawk hlawm mai. Ngunlinga erawh chuan Liang Lianchhingi banah chuan a kai lawk a, Tiau lui lam pan chuan a kalpui ta mai a. Lusei pasal tha te chuan an kap mai ngam bik si lo. Ngunlinga lah chuan Lianchhingi chu inphen nan a hmang tlat mai si a, tih vak ngaihna hre lovin an thlir liam ta ringawt mai a ni. Lianchhingi chuan Sukte pa chu hlau em em mai a, a theih ang angin a tang ve bawk a, mahse Ngunlinga chu a chak nasa mai si a, ani ang hmeichhe awm nem tan chuan hneh ngaihna awm hek lo le. Tiau lui lam pan chuan hreh zetin a kal lo thei si lo va, Tiau lui chu harsa takin an kan ta nge nge a ni. Ngunlinga hian Lianchhingi hi tihhlum ve mai a duh rum rum a, mahse, Lianchhingi hmel thatna chuan a rilru a hneh ve deuh a, bakah an lalpa tlawn nan pawh a la mamawh dawn a ni tih a hai hauh si lo. A thiante kha an rawn tlan chhuak ve thei lo a nih phei chuan an ral lak sum zawng zawng pawh an chan vek awm si a. Tiau lui kam atang chuan Lusei pasal tha te leh a thiante inbei lai chu a thlir ta reng a. Sukte ho chu le an hotu pa ber a insaseng takah chuan mahni sahimna zawngin a thei thei chu an tlan chhe ta zung zung a, an salman te leh an ral lak sum te chuan an rilru a luah tawh ik haw lo mai. An dam khaw chhuahna tur chiah an ngaihtuah tawh a ni. Tiang chuan mi eng emaw zat chu an tlan chhuak thei hram a. Tlan chhuak ve thei lo tih erawh chu Lusei pasal tha te thinrim chuan an that fai ta vek mai a ni. Laiveta te lam pawh mi sawm dawn lai chu an inchan ve tho mai. Tin, hliam tuar pawh an awm ve nual a, ngaihtuah awm lutuk erawh an ni awm lo ve. Pahnih khat erawh chu zawn an ngai dawn a ni. Sukte ho silai leh kawl hnam thahnem tak an man bakah an ral lak sum te pawh an la kir leh vek thei a. Ral lu thahnem tak nen hlawhtling inti tak chungin an khaw lam pan chuan an kir leh ta a ni. Bukpui khua pawh an buai kher mai le. Pa leh tlangval awm ang angin ruang te chu an seng hawi a. In kang ve lo awm ang angah chuan nunau ho chu an awm khawm tir a, Lalkhuma unau te pawhin an u chu an rawn pui ve nghal thuai a. Eng pawh ni se, hun eng emaw ti chhung chu Lalkhuma pawhin a pa hnen lama chen rih mai chu tha in a hria a, a pa lahin a lo sawm ve kher bawk nen. A upa te nen an han sawi ho va, Zonuam khaw lama insawn rih mai chu an rel thlu ta nge nge a ni. Tlangval thenkhat erawh chu Laiveta te ho lo nghak turin an hnutchhiah a, Laiveta te chu an rawn thlen ve leh chawl khawmuang lova Zonuam khaw lam rawn panpui nghal turin Lalkhuma chuan a chah nghe nghe a. Mipui nawlpui erawh chu Zonuam khaw lam panin an inphur chhuak ta duah duah mai a ni. Laiveta te ho pawh chau tak chungin an kal hram hram zel a, ni khat zet an kal hnuah Bukpui khua chu an thleng ta hlawl mai le. Anmahni lo nghaktute nen chuan an inhmu thuai a, thil awmzia an inhrilh zung zung a. Tichuan, Zonuam khaw lam pan chuan an kal leh ta ngat ngat mai a ni. Bungriatna a tawp ta.